tun tuma chuan thu poi mo top khok soin kan ngai thadon ani kan soi tur ber chu Mihring te hi engwanga Chhandam ngai nge kan ni kan la li suwa kha engwanga thi nge ani chu thu chungchang chu soin kan ngai thadon ani chu ti rual chuan he ka thu chain atum ber chu khovel pum huapin Christian te pathian thuwa kan kal sualna rilber pakhat chu Highland Poland kadu ane poimo khop mai ngai thatu te pon kan lo hriat ta na kadu em mai chu he thu zona Mihring te hi engwanga Chhandam ngai nge kan ni kan la li suwa kha engwanga thi nge ane ti thu zona he voin thlingin speaker thatak tak te pastor thatak tak te le mi puite point speaker rin rola kan nei te ngei point he thu zona he engtin nge an chan thina an soi fia thin chu kan soi ma support don ane soi tongin Christian zinga ngat phei chuan aya zona poimo aom lo hialang ti the khopa zona poimo ane khovel pum huapin pastor tele thurhil turo puite nge mai chuan engtin nge he zona he a chana an pek thin chu an chana awang chuan sin voin thlengin Christian te khovel pum huapin dot kan soi fo thin ni avan poi takane zirtiran diklo awang chuan ani voin thlengin Christian te hian dot chu kan soi fo thin ni ngai thatu du tak pulpit tanga an zirtir dan emo campinga an zirtir dan chu engtin nge ni kan ti chuan he thu zona a chana an soi fo thin dan chu ti hian ani an soi thin ni kan thatu bu evi le adam te khan kan Mihring masa adam le evi te khan thingra elo tur chu an lo ewang ani evi le adam khan thingra kha lo elo ta sela chuan kan la li suwa po kha athi angai lo tur te he khovel pum huapa kan in zirtir thin dan chu ane he thu he ati chianan speaker chen khattele pastor chen khatte interview nei pui ka cha khopasin chana min pek dan tur tele an soi fia dan tur chu ka shelo vexia ma se a soi fia tu tele interview ka nei pui tan mol phona na sa tak ni theidon in ka sheboxia chu wangin ti hian tu ma chan le soi fia na tilang ma salem lo le interview nei pui kherloin khovel pum huapa Christian te pathian thuwa kan kal sol na chu kan soi chuak don ane nie kan soi ta kang khan pastor tele thurhil tu tam tak te upa tulpa te speaker tam tak te chuan engtin nge he thu poi mo top khok zona he chana an pek thin engtin nge an chana he zona he engtin nge an soi fia thin kan ti chuan soi tong khan lei Mihring te kan thatu bulber adam le evi te chuan thira elo tur an ewang ane tin an chang thin ane ngai thatu du tak i oi lo chuan i zot chin hlom ngat don nia chu tiang chuan he thu he zona khir tak hi an changin an soi fia thin ane chu wang tak chuan ane mi pui zinga po angai na hredeu le question zual te chuan chu tiang bok chuan ane channa min pek thin ni ngai thatu du tak i oi lo ani ngat chuan pastor te speaker te upa te chu zot chiang chin ngat ro ti chuan engtin ye an chan che nang ma ngin i shifia to mayang nie ke nge point camping le crusade kan ei thina te chuan chu tiang bok chuan kalo soi ve to thin lalpan atharau thiang hlim kai hruana manga min hriat tira min chui suwa pui ma chuan
chu tiang bok chuan ani ke poin soin kalo zirtir ve to thin ani a chan chu nangma ang bokin ke po ko ran ho in zirtir na le camping ate crusade ate nge mai chuan chu tianga zirtir na diklo chu kalo don thin ve tho to wa ani ole dona chuan eng po chu ni sela eng wanga Chhandam ngai nge kan ni eng wangin nge la li su chu cross a chuan a thi he thu zona khir tak mai he soi tawngin pathian thu te soi thin tu pastor thatak tak te speaker thatak tak te upa le tul upa fel tak tak te chuan kan mihring ma saber evile adama te khan thingra elo tur kha anlo etak awangin ane tia soya anlo zirtir fo thin na chu zirtir na diklo le kan bible zirtir na kaltlat ani zia chu tuana chuan a fin fiana soin kan fin fia toang chu zirtir na evile adamaten elo tur an ewang ane tia anin zirtir na khovel huap mewa kanin zirtir fo na chu zirtir na diklo kan bible zirtir na kal ani zia chu bible atang ngai hian fil fiain kan soi toang chuan thil pakhat ka han soi til ram te ang social media lama po he thu zon khir tak mai he post siamin zona ang rengin soi ho tur tin post ka siam to nge nge ane chu ta post ka siam chan po chu he thu zona chungchang a hian zorami puite an ka suan sa ziale an ka swaldan hria chian le zol ka du wang ane nie an Chhandam tambera chuan chu ta po chuan evile adam te khan thingra elo tur kha anlo eta ka wangin ane te he chana tamber le soidan tamber chu ane chu tang chuan he thu bi ka hian diklo takin kan lo in zirtina sa ane ti chu chiang taken alang ane avan poi takem camping crusade le pulpit ate kan lo in zirtir thin dan ani miau sia poi tak ane tuna chuan zoram mai ne lo khovel hian a than nan to po ti ila kan soi sual om love chu ti lain soi ta kang khan chu tianga in zirtir na chu zirtir na diklo bible zirtir na kaltlat zirtir na ani tlat boxi ane le tuna chuan mihring te hi eng wanga Chhandam ngai nge kan ni chu zona chana tamber le in zirtir na evile adamaten thingra elo tur ane iwang ane tia in zirtir na chu zirtir na diklo ani chian zia kan bible atang nge hian kan fil fiang ole ama sebera chuan ti hian han soi taila kan bible kan chiar chuan nie evile adamate khan elo tur thingra anlo ewang ane tia channa han pek mai po chu thil ol sam tak tur ni in alang ve reng ane ma se tharau thiang lim en na hnuai tanga bible ngun thluk taka han chiara tharau thiang lim mewin men han chui pui tak mewa chuan chu channa chu a chan le wang dik tak alo ni si lo ane nie kan bible chuan ti hian hun dang danga thil om zia min thila kan lali suwa thina chungchang thuwa chuan ti hian hun sang sanga ain zia ka pathian tharau hruaya lo om masa tirko te khan tharau thiang lim kai hruaina in an lo hu chiang in an lo hri chiang sia ti hian an lo soi to ziak mewin ke ni po melo hu chia ane he eng tin nge kan bible a chuan ain zia kan ti chuan kan lali suwa mihring te ta na thia anun na crossa alo lan tur chungchang thuwa chuan kan bible chuan ti hian chiang taken min thil ve thung ane kan lali suwa chu kan tlan na tura thi turin leilung pian main ruat lo ani dei to ti hi kan bible in min zirtir dan ane chuti ani si chuan evile adam chu soilo thingra le athing po chu soilo
khovel po ma dei to khan kan la li suat chu kan ta na thitura ruat lo an dei to tina ane tin chu chu kan bible zirtir na dik tak ane tin chu tiang chu thil ni dan ani si chuan voinia kan zirtir chen dan chu adik lava bible zirtir na kaltlat zirtir na ani zo ane chu wangin kan la li suat chu evile adamaten elotor ane wanga thitura rel emo thi emo ani lo ti chu thil chiang em mai ani ta chu wangin mihring te he eng wanga Chhandam ngai nge kan ni enga tinge lali suakha crossa athi chu zona khir tak chana chu mihring saberte evile adamaten thingra elotor ane wang ani ti chana chu chana diklole kan bible zirtir na kaltlat zirtir na ane ole ane le chu chana le zirtir na chu chana diklole zirtir na diklo alo ni tak sia chuan a chana dik tak chu enge ni ta mihring te chu eng wanga Chhandam ngai nge kan ni ta mihring saber evile adamaten thingra elotor ane wang ani si lo chuan eng wangin nge kan la li suat chu crossa chuan athi enge a chan dik tak chu ni ta ang